Jimmy Pachuau channel ah kan lo let leh ta in zavain chibai kan buk a che u. Taiwan ah thlipui typhoon nasa takin a tleh a. A tlangpuiin typhoon thlipui tam zawk chu he thliar kar chhak lama tuipui kama mihring awm tlemna hmunah a tleh thin a. Mahse Danas hian a thlang lam kil mihring tamna a nuai chiam mai a ni. Thawhtanni khan chhungkua nuaih thum velin power an neih loh phah a ni. Typhoon Danas-in thliar kar chhimthlang lam tuipui kam a nuai hrep hnuah mi pahnih an thi a, mi zanga chuang inhliam an tuar bawk a ni. Chawlhni zan laiah thlipui Danas chu Category One thlipui chak tak hurricane anga tleiin Chiayi County a nuai hrep niin Taiwan Central Weather Administration chuan a tarlang a. Thawhtan zinga Taiwan chhim lam vaukam a hrut hnuin tuipui lamah a insawn phei a. Tropical storm anga thawk pheiin chawhnu lamah chuan mainland China a hrut ta thung a ni. Thawhtan chawhnu thlengin he thler kar puma Chhungkua nuaih thum velin electric an nei lo tiin State Electricity Company Taipower chuan a tarlang a ni. Khawpui leh county tam takah school leh sumdawnna hmun te chu khar vek a ni. Mihring maktaduai 23 awmna thliar kar Taiwan-ah hian summer typhoon a tleh ngun hle thin a. Mahse, he thliar kar tlang ram hmun leh Chhak lam vaukam hrula mi tlemte chenna lamah a tleh thin tlangpui a. Central Weather Administration chuan kum 1958 a an agency in thlipui tleh record chipchiar taka an vawn tan hnua Chiayi County a typhoon thlipui tleh hmasa ber chu Danas a nih thu a sawi a. Taiwan President Lai Ching te chuan social media ah thlipui hian a zawh ngai loh kawng a zawh niin a sawi. Taiwan pumpui hi thli leh ruah hian a nghawng zel dawn a ni tiin Pathianni khan a sawi a ni. Chiayi khawmi pakhat chuan tuna typhoon thlipui hi tunhma atanga a lo tleh tawh thin zingah chuan a la na ber niin an sawi a. Kum 34 mi Tu Kuan Huau chuan hetiang khawpa thli tleh ruah nasa hi kan la hre ngai lo va, zan laiah thli leh ruah hi a ri hum hum mai a ni, a ti. Zankhuain thlipui a tleh a. Mister Lu chuan a thiante nen Thitleh an hlauh hlawm thu sawiin an in text tih a sawi bawk a ni. Thawh leh zing khan chhiatna thleng te chu an en chiang a, kawngpuiah thing tam tak a tlu a, kawngpui pawh a chhe nasa hle a ti. Siam tha leh tur chuan thla tam tak emaw kum khat emaw pawh a awh ngei ang tiin a sawi a ni. Thi pahnih an awm ni a hriat te hi thliarkar khawpui upa ber leh capital ni thin Tainana thleng a ni. Kum 60 mi chu thlipui tleiin power a tihchhiat avangin a thawkna hmanrua apparatus a in off daih a, a thih phah ta a ni. Tin, kum 60 pawka mi chu thingtluin a delh hlum bawk niin National Fire Agency chuan a tarlang. Sorkar chuan hliam tuarte dinhmun chipchiar takin a sawi lo thung. Thlipui hian Tainan rama temple hmingthang tak Nankun Sendaitian Temple kawngkhar lian tak pawh a tichhia a ni. He khawpui Agriculture Hub-ah hian thawhtan khan Agriculture lamah dollar maktaduai 7.2 chuang an chan tih Ministry of Agriculture chuan a tarlang a. Sorkar data a lan danin khawpui pumah thlipui tleh avanga chhiatna nasa tak thleng 10,000 zanga chuang a awm a ni. Amaherawhchu vaneihthlak deuh maiin khawvela chip siamtu lian ber Taiwan Semiconductor Manufacturing company telin technology company lar tak tak awmna. Tainan Science Park-ah leh Hsinchu Science Park-ah te chhiatna lian tham tak a awm lo thung a ni. Budagail, Tainan khawpuia typhoon tleh vak hi kum 1986 hnua Bodaya thlipui tleh hmasa ber a ni a. Storm sar kalin a huam zau zel dawn niin an sawi bawk a. Meteorological Bureau chuan darkar thum kal ta chhung khan thlipui Donis chu a nasa lehzual tih a tarlang a. Central Weather Agency forecast central-a an hotu lu Liu Yongyi chuan Typhoon Donis hi hmar lam hawiin a tleh leh dawn a ni. Ramthlang lam a hrut phei dawn bawk a. Thlitleh hi a la zau zel dawn niin a sawi. Tin, thlitleh nasatna laiah phei chuan darkar khatah KM 137 laia chak a ni a, thlitlehna huam chin hi Penghu, Southern Zhanghua, Taitung leh Tainan te a ni. Khawchin atanga a lan danin thli hi a na zual zel dawn a, Tainan Fire Department pawhin chhanchhuah hna thawk turin an che chhuak a, mahse thingtlu leh thir leh rangva them a tam hle a, thli a nasa bawk si a, hma an la chak thei lo. Thli leh ruahpui inpawlhna tak hian thil tam tak a tichhia a, an buai hle a, chhanchhuahna pawh duh angin an kalpui zung zung thei lo a ni ber. Taipower Kohsiang District Office sawi danin Engineer 47, Engineering Vehicle 33, Crane 20, Lifts 24, Generator 21, Pump 38 leh Excavator pakhat chu zankhua a power supply chhia siam tha turin tirh chhuah an ni. Tin, Kaohsiang chu power chhiatna nasat berna hmun a ni. Thlipui leh ruahpui avangin Taiwan-ah nasa takin in leh lo leh mihringin an tuar a, an lainat awm tak zet zet a, chhanchhuahna hna nasa takin tunah hian bei mek a ni a. Thlipui lah chu a la thawk zel dawn niin sawi a ni bawk a, an khawngaihthlak awm hle a ni. Chhiat tawhna dang i lo ngaithla ang. India ram ram pakhat Gujarat rama an lei chim chungchang thu i lo ngaithla ang. India ram Gujarat-a khawpui pawimawh tak Anand leh Vadodara-a district zawmtu bridge lei a chim a. Mi 11 an thi. Tin, he lei a chim tak avang hian inkalpawh nan mipuiten KM 50 vel hla an kal hlat belh phah a ngai dawn ta a ni. Lei chimah hian lirthei panga luiah a tla thla a, he thil tleng hi lungchhiat thlak tak a ni, tiin Chief Minister Bhupendra Patel chuan a sawi. Helai hmun hi Gujarat-a Vadodara district Mahisagar lui dawhkaina lei a ni a, lirthei panga tlak avangin mi 11 an thi a, midang pakua chhanchhuah an ni tawh a. Hei hi Vadodara leh Anand inkar Gambhira Bridge Gambhira lei a ni, tiin thuneitute chuan India Today TV an hrilh. Lirthei panga tla te chu truck pahnih leh van pahnih leh autorickshaw pakhat a ni a. Prime Minister Narendra Modi chuan thi te leh an chhungte tan cheng nuaih hnih leh hliam tuarte tan cheng 50 pek an nih tur thu a puang a ni. Hei bakah hian Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel chuan miti pakhat zelah chhungte hnenah cheng nuaih li leh hliam tuarte hnenah cheng 50 theuh pek an nih tur thu a puang bawk a ni. Kum 40 zeta upa bridge lei hi mahni intihhlumna hmuna lar tak a ni bawk a, Central Gujarat, South Gujarat leh Saurashtra zawmtu niin kum 1986 khan siam a ni a, a vaiin cheng nuaih 343 sen a ni a, tin, Gambhira Bridge hi meter 900 zeta thui a ni bawk. Video hmasa khan Texas tuilian chungchang thu ka rawn dah tawh a. Texas tuilianah hian mi thi an pun belh zel a, A tlem berah mi 111 lai an thi tawh a, Carivail area-ah phei chuan mi 90 vel lai an thi a ni. Chutih rualin Camp Mystic ah khan naupang thi an awm nual a, chungte pawh chu ruang zawn hna an la bei zel a, engzat chiah nge thi hi hriat a la ni lo va. Tin, he tui lian hian a state a thenawm ah a kal a, tiang chuan thenawm pawhin an tuar zel a ni. Engchen nge he tui lian hian a daih dawn tih hriat a la ni lo va, chhanchhuah hna nasa takin thawh mek a ni. Harsatna an tuar nasa hle. Awle khati zawng kha tun tum atana lawr khawm video ka rawn dah theih chu a lo ni leh ta a, ka youtube video te min lo thlir sak a, ka channel te min lo ngaihhlut sak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi a. Video hrang hrang ka la rawn dah leh zel dawn a, tin kan chenna khawvel hi innghahna tlak a nih loh zia heng video atang te hian kan lo hre theuh dawn nia. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Next video ka inhmu leh vek dawn nia, tun tan chuan bye bye vek ule.